zanin chu recording ti na rem chan lo awangin mundanga open era recording katianga ya thom le riva engemo a omlo thei don lova video kan chol rei to a hanti lo ngot theila ani lova ngai thatu ten min lo hriat thiam kan be se ani dar thum ngo pui pasal tha sang to na bung som na ziak tu zela boy tlung sang ru ma chuan wai helalin bol hlo zeta ka pholo trom pui to mel ka han mu tak chule tin pher kailal chu a han mel khole towa pher kailal pa chu han ma chon rem le in pher kailal pa hei hi kan lal dar lian kuala thumin cha chu ni han ti ngal tong in pher kailal chuan room hutin aenga kan khual ten ron pau san tak al chule tu khuale tuitenga in ni chule a han tia a thin lung chung ril takero hlau thon na hlirin a khat thung a chan po a pasal tha tele atlangwal te kha za bung zau kho phin dar turin atir khania anni kha an che fu thei talo mai em ni don ni ti chu a thin lung helkam tu ani tatlat sia sang ru ma han mel kha chung chuan fia fak hian atu khuale tuimo inni in chal chule palai itiem ni kha eng thu hla a palai ron in chal ta chu ni cheu chu ni mo a han tinon le khera sang ru ma chuan ring si lo fia nel om hau si lo hian bung zau pasal tha sang ru ma le anaw te kan ni e aenga itlangwal te le pasal tha te ron tira kan khua ron mang thak tum cha chu ni mo tuna chuni pasal tha te le itlangwal ron tir te chu bung zau kholal dar lian kuala kuta antang meka engwanga in poi kan soipo kan hriat lo kara in mit min ron siai khuma in ral thuamin min ron tin zon ta klat chule kan lal chuana tiani tin kan lal chuana tlangwal pakhat tlan nan hian sial pakhat zel anianga silai fungli tlan nan hian senu fa zel aniang thladet le hmange in ron tlan turani in ron tlan lo ani emo kan hun tiam chunga in mel kan mulo ani chuan in tlangwal te chunga hian engpo lo tlengsela I thiam lo ani tawang an zalen theina chu ikuta omani sia ati ani tia pasal tha sang ruman a han soi chuan pher kai kholal pa chu tho vutin a mela athin rim hle ani ti chu alang thei hiala pher kai pasal tha ngak vom kunga chuan khual thang pasal tha sang ruma che zia ngengal mai chu lo te the hek lo le o aron chuata ngat renga vom kunga chuan wai khual kai pasal tha chuan a ngong len na zau atum thui deu ni lo mo ke ni wang khu angat hi zong mani ek ei mai hi ol zate ania alo ti khum ve ta sal maya sang ruma chuan chu pasal tha mui soi tlei tloi chu han mel ding ngarin mani ek ei chuan atlangwal te mul ran lal ripa atan khom ti hung mai chu ni si hi a han ti chum ve ngata vom ku ngamit taka en kal chung chuan her kai lal zaom mani kuang lo nora ro pui du na hian top chin nei ro se chuti ni lo chuan pheng phle pa khuwa itlai zo da hlo palange a han ti khum ve sala pher kailal chuan thinrim hui khur dat chung hian sang ru ma chu a han kok wa a pasal tha khual kai chon lian po ni la he yom na leilung hi I hria em ka in chunga em za lo ta kamin tong khum tu hi katlangwal te ka the chuatir ma chau hian he ka in hi chuasan ro a han ti tun tu na sang ru ma chu zalo zeta han nui huk pa loading chuakin pher kailal pa ain chunga ding kho to mai chu nai set so da han din chilin amita tak en pa chuan I pasal thale itlangwal te mi somni don nun na chu I hluta ni chuan thadet le hmange in kan lal thu chu zomin chet ila theye tuna chun kan ti tur kan zota khalaya pasal tha til po hluta lal chuan moi me khan
kan nu ron bi tum hau sung che itilui ani chuan in khosa lama ilutarin kalet leang ti hi lo siang che ti in hoile to map lovin lal in chu achu asantalia lia maya anaute po in ring ranin an nu an ron rap ve ngal zat boka mishing te nu na tlom na in tuma achau chuang ngai lova huai sen na le in sakhi thing chung lon na in mi achau chuak thin jok ti chu pher kai pasal tha vom ku ngaron ter at chuan ati chiang kher mai sang ru mataliam nu chuan lal chu han mel zuk zukin lal chu alo buk ta ngut nguta chuan man mo takin lal in chu achu san ve ta loka sang ru mate point daya an thian te lo nga na mun an thlen chuan sang ru ma chu kholam hoya vai bel han chuang ka in naw teu kan ral chem kan choi rap angai do ni na lang taria ka riat chule tirule kan hulama thei top tol phot teng u ramchin hre chiang jok an ya wangin kan basangam ri lo phot a him berang mun rem kan mu vele kan lo chang jok don nia ati ta ka chuan man mo takin an hulama chuan an liam ta voka sang ru marin lok ange chuan pher kai pasal tha vom ku ngale anaw te chu in siam ngal sokin sang ru ma te chu mi pali chau ni anga in an khokai tur omle to hau lo tura mang thak tumin an ron zui ta zat renga sang ru ma ten thui moi tok tak an hulam an thlen le ta ka chuan korte ruam thuk ve tok tak khok rok tak chuan thleng ta hlola sang ru ma chuan chulaya lo chana lo ku khluk vek chu ati tarap maya korte zal deuh na mun trieu phowa chuan a chak le thlang lama khok roka chuan tran mun sorem ngal zatin mi panga korra le lama chuan ka in korte kam an thlen vele chak taka luite mong lama chukin pher kai kholama luite an kan pheile a ama an kan na chu kual hreta helin an lo kai na luite dam deuh chu an hnung lama tanga mu thei turin an ron tin zon le ta chat maya tuna chuan chu luite dai kai tumtu te chu an lo ngak ta khar maya muam ni da or an han nga nu chuan pher kai kholama tang chuan pasal tha vom ku ngale anaw te mi som tha em or chu man mo pheleng in an lo lang ve ta hlol renga vom ku nga chuan maron hruain pasal thalung mol tak ninge inalang man mo pheleng a luite chu ron kai tum ngalin luite kuang lai tak om vel an thleng ta tia chuan an ramlam korte kam lungpui chunga tang chuan sang ru ma chuan han avin kha damin thalhel to lo chu niang mo a han ti phut mai chu pasal tha vom ku nga chu ron le hoi ngal zokin asilai choi kan a han tum lai tak chuan sang ru ma silai chu apuang nga dota sang ru ma silai mu chuan vom ku nga malpui ru chu deng tliak ri ropin vom ku nga chu pon chen hang khai pai ang nokat lu thum ngal nokin pher kai tlangwal te chakle thlanga tang chuan silai ron puak dotin pher kai tlangwal an pasal thanung ron zui tu te chu an lang sar veng vong boka silai mu le thalfang dongin karlova an tlumang tapaka sang ru ma chu lui kuanga chuan pen thlau thavin vom ku nga hliam pui tuar tol hon mai chu han nai chila han din chil ngal runin pasal thadon toy eng thunga ka soi kha ithin lunga chapo rung na kha nu niam dan chin tok hria ni la chu iloi na khuwa ila thamuan turania tuna zong nau pang tual chai ten i minglamin salam an tri thu an soi cham chi tong ka soi lo em ni in kho salam ilu in amoyang ka ti kha a han ti chuan vom ku nga chuan a hliam dom chung chuan pasal tha iti tur chu han ti la ka thi sen luang chuak hian chim lama ka sangoi zon pui pasal tha te a au chuang ngei do ne ilu an ron la ve nge yang a han ti ve chara sang ru ma chuan ani chu kaloin pe renga nge ani le nang chuan pial rala karong min bol sakaning chu ti in akek dak ora vom ku nga hroka chuan tim na telmap lovin azai ta bora
Vom kunga ngong chu azai ngata zai chumin anaw te ho po chuan an mi tha tak te chip vun chu an chip virtelin an hlep hlok annuwa an lu tan sak vekin chulai korte cheng chetak kara chuan an ruang an vom khoma lunglian tak taka vom chille in achak lam koi khata hla a zanria bolin zanria an bar meu chuan lenglen ar akhuang vel hial to me sang ru ma chuan khaile naw teu kan mabak chu han hlen do nang umiang ti in an mi tha telu ak far chunga pherkai kholam pan chuan an let le ta dia ko chualung do an thlen le meu chuan mudre wang lai ani ti hai rual lovin pherkai kho chung lampo are thi to ko chualung do a chuan thing sui zum ton lam do na sei chu so burin achip zuma chuan an lutan te chu antar ta furmaya mengkuau khomuto hau si lo chuan an kholaman mel kuau loma rang ruma chu han room ngatin tuna chuan kan ti tur kan ti zota pherkai tlangwal te kan ri patang te po an nok sak zui zel lo na turin an lu kan tan phiaranga kan lam bokang han ti ngatin chak taka an kholam panin anaw te chu aliam puita dora heti mek lai hian sang to na te poin poi ho lo thok ma sa te chu lo hu bar nge tha angaron fin tu tur te chu lo nga ti chung changa anril ru ain sual ve na sakher mai valu pa sel luaya chuan ti hian lo hual ti tuai ta ila an thian te lo thlen tika an buk khu kan ka chil mia mai aniang chu hei ro pui tlangwal zadon an lo thleng ve to bok nen kan thak mai hi kadu ta bere hengo puya hian ro cherel aom hau lovang poi ho hian lu sei tlangwal te nuk chanan hengo pui hi an ron thlang ni in alang zoke poi nam te hian heng doile huai hi chu an ngai thu pui thei viu sia ngo hi tri bai om na thuk tak nei ni se hengo a hian zan mu chin chu an ron tum hau lovang a han ti chuan an valu pa soi chu an lo buk chil ngat hloma sang to na ero in a mani loka an kal na lam kham chor do sang taka puk lian tak niom tak kha aril ru in a rau renga kha puk lian tok tak kal kha niom kha a mu zo lo kha nia lungbol rin chan khan alon thlen thei mayangem kha pu khan engwangin nge aril ru chung ril mun khat alu areng na chan niang ro cherel na tan chuan an lo hmangangem lo hmang ta se chulai puk lu tum chu ana mai don hau lo ti thlenga ngai tu rau chung chuan chu puk chu rem chang danga label chian nge atum ru tarana poi ho zan ni an bi thak le nu chuan jing khowar ma dewa an thom thatalai chuan lu sei tlangwal chung poi ho ngothua phui chuk mai hnuaya bi tu te chu a than har tir ngal lol hloma in siam rem thuain poi ho chu en thareng tura an ti ten an han bi chian nak chuan an mi lo nga te an lo thleng ta ti hai rual lovin chi pa hrum zial te chu an lo ther fur to a an thanem tham kher mai chunga pui dar thup nga pui chunga nge chuan lu sei mi kol rual tele poi pasal tha te chu an in nuai rep don ani ti chu phat rual ani talo valu pa sel luaya chuan khaile keni khuain kan thong ma sa anga lo hual phui ula an tam na samai sia ka silai ri lo ngai chang ang cheu bo hun chu karon aw rualin ni rose a han ti ngata poi tlangwal te point tuk thuan an eiffel ve ta ti a chuan ro pui khua pan tumin lu sei tlangwal te tran mun kho na lam chu an ron pan ta a valu pa sel luaya chuan ring leng long hian shum tung wal rol teu in ron pen thui ta lua e lu sei te ram bo china hian eng hinge in ron be sei thin chule kharo in be sei ang nge in lu sei pasal tha te ngen mu kan ron ti re ti pa chuan an ma hruai tu chu valu pa sel luaya chuan a han kap thor maya chu poi pasal tha chu pon chepai hlom top ang main atlu hlom ngal topa
poi ho chuan dar ngal huka chuti rual chuan lu sei ho silai chu a han puak tatak takale poi ho chu an tlu zoi zoi hiani ber mai poi ho poin an tran mun so rem ve thua in dar thum ngopui chunga chuan an in kap ta ul maya poi ho poin tran mun an han so rem ta ka chuan lu sei tlangwal zarual te me te chu an ron sai le ta ul maya valu pa sel luai ruwa man lok to angin poi tlangwal ten an ron ka let ve ta ka chuan lu sei ho chuan thalan thla thadu ta hau lo maya maniram chunga ke artui tol zok ani chu antum baulo an ral chem phorin ngopui chung zan thimin anan trep to a chuan poi tlangwal rual te chu an pan nai ta riau hloma sang to na po akut veilama fei te keng chung le dinglama aralu lak chem hum chungin poi ho tran hun lam chu a nai ta riau maya achak lama thom risan sana riat chuan thom nei hau lova nai chil thutin thok le khata ading chuak zoka chung poi tlangwal pathum lo tol son ve me te zinga chuan azuang lu ta thut maya leara rual chuan a feite chu han vai furin poi tlangwal pakhat sok hrui chu a fei zum siam bakta mai chuan atai thler hoka pakhat tran mun siam rem ve me chu sang to na chuan a oma na zet mai chuan a han tlo ngeka chumi rual chuan niam takavir zokin adin chuale rual chuan a feite chu chho zongin poi pa in aron sa thel fur rual chuan a han vit chho fuwa maya poi pa khabe hnuai lama chuan a chi patlang chho vok khopin a feite chuan a thil tlang chho zok maya chuti rual chi chuan sang to na tlo thluk khalo tho chuak ve to in sang to na ngong chok zok tumin a chem sei chu sang to na ngong zona aron vai fuwa a sang to na chuan ami phil pa chu a hmalama lo her thlesokin poi pa chu na thian pa ngong chu a fik tampok maya chu khera zong atum lo lutuk thilani ba ka a mel ma pa ngong sat fu lova a thian pa ngong zok a han fik mok mai chu a ham hai hle a chu a ham hai chung rei lo taka chuan mi tuan rang lu sei mi kol ni tura ral ma azam na nei hau lo ral po voi tam la bo lo chuan aron no khat rang kher mai akut ding lama aralu lak chem ken chu phezokin chu poi pa ama chon pa in a chema lo dan chu tum ve ma se lo dang tur em chuan mi tuan rang kut thak chu akhal man ta hau lo mai sang to na ral lu lak chem ken kut pha ai ma hlai zok lian cha tlevur mai chuan a chip chu aron sat phel ta phok mai sia nun na nei to lo ti hai rual lovin leya atlu thum dupa thi sual chal chang po anei ei lo dar thup ngopuya chuan mi pa fa te zan thim tham kara ral chem nen anin ma chon thom chu apui mep kher mai a hu hovaral in bo chil ni si lo chuan tirila mi a tham tlat boka mi pa a in chal te theu a po thi sen ngam mi tan lo zong chu zan tri bai om ti in soima se tunan selin andem hau lovang le ngopuya po ngopui tri kai ber mai zinga an soi ngopui thim cha mu maya ral chem in khakri char thom aron chuwa to chuan in ve ton ve anin tong ta ti tu pa fa main an hailo ral chem in khakri char le natuar thom le thitur au tre chuai rai ta chu an thian an lom pa te an ni angem ti ngai sak man ani lo miawa wangin thim kara chet la thiam din chan na ngopui ani ta hrim mai sia muam ni da om vel zat ngopui thim mang thiam ti ni om taka anin pel zek nu chuan poi ho po an tol hlata deuh nge ni muaton chil mai tur anom ta meu lova valu pa sel luaya chu chingpirinu ram anga han ram datin lu sei tlangwal te chuan an dai kai tak luite lam chu panin an tol let ve taria valu pa sel luaya chuan chunglam van bo ruak chu alan theina hmuna tanga han chho thlir wangin lua bu ngata
tuna chuan thla po chuak ta ngopui panna hmuna poi ho an tol lu ta ni ti a han mu chuan khaile bung zau tlangwal te khan sa ni lovin shum zial ho han pel leng o ropui khuwa tele per kai kho ho kha chuan luite a hian min lo nga kang cheu a han tia bung zau tlangwal te chu pathum te te a in kopin an ral thuam nen ngopui thim lama an pil bole ta diaka bung zau kho tlangwal te theina ro puizia pher kai khuwa tele ropui khuwa ta chuan makan ti in thim hian an laka omzia anei velovani hi tlangwal te chuan an ti chuak ta hiala sang to na le zalheya duma nga te chuan mual pong lian vak lo an chuan chuan thoman han ngai thlawang wanga an pia mai lui kuanga rohan sari pop pop le trong deuh bul chu an hriat chuan sang to na chuan akut pahnia amui han khor ang pem pomin zan savasham dan anga tum thum a han ti chuan muam da po tling lova an thian te thom po an hnung lama aron ringhal thuaya zahlea le du manga chu lo fai fuk ve rain karlova bung zau tlangwal te chu sang to na te om na hmuna an lo kal khom ta thuaya sang to na chuan pasel so kan malam korte kama son tran mun rem antum ni inalang engtin zel nge iro rela kan chuange a han ti chuan valu pasel luaya chuan boruwa khan hip kok kokin khaile tlangwal pani khan kan thian kan hnung lama omte vapo ta ula helaya in lo thlen le huna ral rel kan chun zom leang a han ti chuan tlangwal pani te po an thian te omna lama chin hril hre turin an liam ta thuaya heti mek lai hian sang ru ma te po korte kam ria buk an sual na kiang mai mun rem chang lai laya tran mun remin mut mutu azai an rel ve meka luite khothim chian ma a thlengin sang ru ma chuan a ual aw lai taka ria buk anaw te chu asual puya zanre e kham vele mun san sana an ria buk ka riak lovin an buk kot mei eng mu phak tok chuan ngoka ra be chan nei farin ria mun an rem ngal zata pher kai tlangwal te chuan chuti main an kian san reng reng aring haulo pasal thangol tor ve tak lulul sin an ron chui zui nge chu aring nget tlata an ron nang chingani poin an che tapel mai lo na tur le an panga him dam jok nan ti hian bu ka ria lo chu arot ta nge nge ani dar thup ngo pui chunga ral in ma chon mek te din mun chu a in buk tok donin alangta achan po pasal tha tele wal uparal rel thiam teril ru chi ai lo na chuan an tlangwal te khong takin akai hruai tlata chural rel ro thap tak ero bozui tu tur te chu bung zau tlangwal te ropui tlangwal te an ni sia du mangala chuan enghel nei lo mel farhan hian khonge rum tung ral lu chok leng le nol mayang ole tin ropui khorol thar te kiang a chuan akama che zen le ngala chung te hlei chuan bung zau tlangwal te le valu pa te chu an khan lo zia an thin lunga atu nge saklau thung sia bung zau valu pa sel luaya chuan ropui tlangwal te le pherdo tlangwal te chu a han mel kualdan dana khaile keini khuaten thim thama kan ral chem nen poi ho hi kan phil le dona nangnin silai le feinen kan hnu in ron dalanga silai le fei thal ron chele ka piang te in lo bitum thung don nia khayo chet lang o ti in ma hruai chu arwal ngal zata sang to na ta thian za ho le pasal tha ro khuaya te chuan thim thama zuin an pil bo le ta diaka chakpoi ho chu tu ma tlafal thadu an om hau lo mai chu sang to na chuan ngun thluk taka thlirin aning ru to kher mai valu pa chu han bek bor sarin thal thaula andar hak rualin chet kala venga poi ho hi phil ngau thei turin andar mai ome kati a han ti chuan valu pa sel luaya chuan eng tiang in nge pasal thatuai tir chuan chet alak don se hau lo chuan
thal tha tur te chu a han hria tir zunga thal tha tur ten thok le khata an thal poi ho lam hoya an han tha thut rual chuan sang to na chu rang lu tukin poi ho lama chuan thim thama atlan dok chuak ta zok maya valupa selwai le pasal tha ro khuaya chuan chu tianga an nau in chet alak churing pha hek lo le an e thot nge a sang to na chu chung poi dar hak te zinga chuan zuan lu zok pa aral semle a feite a han vai zok mai chu poi tlangwal pangalai te chu an tlu thum ngal troka valupa selwai a chuan khaile lu sei wal rual bung zau wal ten kan bo e a han ti rual chuan bung zau wal te chuan aw rui chunga poi dar hak te chu bo chun zom ngal zatin dar thup nga pui chunga chuan ral chem ain khak rile ta vora mi pathin rim in ro sa thom nen ngo pui chung chu ari le ta nuai maya ro pui tlangwal thanem fe le lal fapa sai sanga ho te ron thleng ve chop chil nen poi ho chu an tal buai chiang kher mai poi tlangwal te kai hruai tu pasal tha chu sang to na chuan anor rangngal nala valupa sel luaya poin poi ho valupa ber chu aron nor rang ve ngal zat bok ngopui chunga chuan reipo nia an hriat lo kara kol aron eng ta de deta sang to na chuan a khing pui pa chu a hliam nual to wangin chu pasal tha chet fum chu rem changa ron mang zatin alu a tho sakta voka a han hoi kual chuan poi tlangwal te tu ma ding thei re ngan lo om to lo tia hriatin poi pasal tharuang chu rapin poi pasal thalu chu a han khai ka nga mi sangwal aw hla chu a han cham talia lia maya chu ngopui tri khai tak chunga chuan lo hre pha te phei chuan a tri bai om na a bel cha hle a lo hre tok po an om nok reng ani dar thum ngopui chunga in beina rap thak tak chuan lu sei fa te hmalam hun tur thui tak a hril kim rualin poi ho tan po thui tak a hril kim ve tho mai hengo pui chunga ro phum ruk om anga soi chu atakani reng angem chu lo ni tak se tu pa fa nge van ne yang le bung zau khuatela poi ralin anon chim buai ta ka wangin an tum lo lama an thleta sia an mi te tlu anom ve awangin chungo pui chu chuasan angai don ta sia valupa sel luaya chuan tlangwal rual te chu han mel kual danin khaile kan thian thluta tele hliam pui tur te kha zona tur hlang han siamula ropui khuwa kan pan photanga ropui khuwa kan kai tika roshan kan rele don nia a han ti chuan tlangwal rual te chu in siam sokin karlova an thian hliam thluta te zon chung chuan dar thup ngopui nel om lo faran mai chu an chuasan ta thluaya sang ru mate poin zui tu nei to lem lovin kara zan hnian riale hnu chuan an wang khokot chua bohla chamin chumi zan chuan daya kholama mi te thom driver thakin atu khowar tira chuan kholam panin anin zui lu ta dia nulate nar ke ziak lo banin an pasal thale an nau te chu an thei top te mevin an lo choi moya bung zaulal darlian kuala chuan alei ka sang para tanga hlim mel pusia chunga lo hui lau lavin o a han thian hruk khaile kan khoron bi tu te khuwa nge ya lam thamakal te chuan eng thu hla nge inron ven hnan let le tak chule kami ta hria ta nge hian han pau pui te un tia aron som tak lau lava chuan pasal tha rang ruma an thlir thapa pasal tha rang ruma chu lalei ka sang para chuan lo chuang ka in mi pui te po beng cheng khap ngai anom thran lo pasal tha rang ruma chuan an thang na china an thil ton chu mi pui te ma a soi om chin chu a han soi zoya anin biak na thulom om an sin ho ran lo awangin puitling chin chu an mel atak ngal maya rang ruman thilom zia a soi zo chuan laldar lian kuala chu lo ding chuak le in ole
tuna chun kan pasal tha kan dai ngul ber o ka atangin thilom zia kan hreta a ai nga po chu lo ni sela lo hal mabak te kan nia lo hal alo hun don to ruai nen kan pasal tha te ral luron hon hi naktipa ka se chalin ka yanga zanlama zolbuka lo hal hun tur le kan palai te thurun thak tak lo hon hi kan ngai tu thungang ral kai chin zong chu tel ngai ngai tur ania lo lam thu kan chip tel do na wangin a in koki pin kan tel vek tur ani bokang khaile mi puita trin ta ila kan pasal tha te poin puma milu da ula nang mani in lam thewa han hadam ro ati ta ka chuan mi puite po an trin ta diala heti mek lai hian ro pui khua po mel uang lo farhanin valupa sel luele anaw te chu anin sirlut ve meka an thian tluta pahni te ruang po chu hon du hle ma se lama hlasia ro pui khua chuan an thian te ruang chu zal phota nakina an ru ro phortura kal le mai ril ruk chungin thu an ti tluta zanri ei hun vela an thian te ruang po pial lei thuk taka an zal kim theita atuka ropui lalin sechalin tlangwal tluta te thlai chian na ruai abuat saya chumi tuk le chu hadam na na mangin atuk le achuan bung zau khuwa te po lo hal a hun to nen an mani kholam pan phot ta nakina dar thum nga pui chu la suar tluan le zai an rel ta zoka tuk chuan ei khama man mo vuk vuk lova chimlama tanga an khuwa panin bung zau khuwa te po an valu pa ho chuan an thian hliam na deute zon chungin an in chom chuak ve ta ropui tlangwal ten an ramri thlengin bung zau tlangwal te chu an thla zon ngai te an zon pui hnuwa an let san le ta ropui khuwa te an let hnuwa an kal thei chung kal sau savin ropui ramwal pona ri amun sualin kara zan thum te meu zan an riale hnu chuan an khodai hnai an thleng ta hlola valupa sel luaya chuan pasal tha ro khuaya chu bo hla cham turin a han tia pasal tha ro khuaya chuan bo hla a han cham hnuwa valupa sel luaya chuan mithi hlado a han cham lea chu hlado zet zongin bung zau khomi puite abara khai tlange mai tu ber chunge an sak ruang an nul lowanga anan ka an ton tak lowang ti in mi puite thin lunga po zo na chan har sa si nakina chan nan la don tur chuan om dan tur po athiam tir hau lo hian ni ber mai atu khowara valupa seluele pasal tharo khuaya ten an naute an wang khua an ron loilu pui mel zet zong an wang lo kher mai mi puiten an chin chian an du awangin lalmual lama an ron zui ta du dula valupa seluayan an kaldan chin a han soi chuan mi puite chuan ngoi duk hian i ber mai lalvek chu lo ding chuak vele in khaile mi puite trin ta ila chu mi ma in ti in an thang bo hlana an khuwa in har satna an to ve om chun tele an khuaron bi tu te an pasal tha ten an uma an ron tring mit tak dial thu te asoi ve ta ka chuan lal chuan rorel ngai na tur avatam don vele tuna ero chuan mi puite trin phot ta ula ka pasal tha te ero valu pa te nen khonge in chung lama zu khon lokang o a han ti chuan lal le ami poimo chin te chuan lal in chung lam an pan ta dia lal dar lian kuala chuan an pasal tha te chin chiang taka a han riat chuan o han then chil ngatin ole ka pasal tha te le valu pa te in che thona in du ang zanin in lunga dam lo ani ti po ka ria chu ke ni khuwa poin mithi kan nei ta sia zanin lam chu kho harte in chung moi tlangila tin hei hi kan rorel dan ni reng se ka du thil a om boka ka pasal tha te hi fathang ka ol don chewa nangnin pachiale eile bara fualte in midom pui kangai thung ti hi in sharang don nia a han ti masate te a khaile
nakzan lam thu kan tluk pui fel thei tlang tura inga yang u kele ka upa ten kan lu sun chung te kan han nem masa photanga chumi hnulama zong thumum kan nei thei thuai tura inga yang u o ati ta ka chuan lalpa thu sei chu an lo buk chil ngat hloma ni te han liama lalle upa te poin khotlanga chiat tok te laka anti tur chin te an han ti zo nuwa ralu te ain lalin zolbu ka ro rel ati zan chu lo thleng ta mi pa om to da chung kwa chuan mi pa fa ram tang chin to te chuan zolbuk bobel an boliam zuta lal chu a thut na tura an ruam mana chuan thulurin akiang vela a upa te an thu thap boka upa min chuan khaile rol thar te khan meipuya khan thing noi kha han rol bel treu teun kan ro rel bul han tran donang umiang tia aron tong chua tak lawa chuan rol thar te po mong jang takin an cha chuak ve ngal zat boka upa min chuan o han thian la shrukin heile kan kumin rambo a tha boka chapla aro tha to in chap nuaya po nimatriak tir to ni oma kol kila chumdum ron tam tran nen karlova khodur lo thlengin man mo phili a khodur naya chap mong kan bel mai lo na turin upa ten naktip nak thai hian lo hal kan ro thutarup maya lo wa na lama tham chak tur inda ten akan mai lo na tur le ti tur la nei te hun kan hon nan a tianga ti hi kan nia kan pasal tha te jin bo hlana khotlang thil poimo lo the huk mai kha ni theya kan hriat lo awangin kumdang ang lo takin tlang aw po kan aw tir talo mai ani e tin kan khoron bi tu te kan man te chung thu a hian tlangwal ten enge ngai dan in nei chule thaseng tu te in nia hei kan tiam chin chu ala pel lo na chungin kan palai te an lo lom dan la kan hriat vek kha sa hok lu tu ka kam che om lovin fel thlap khan thu soi tlang te ang u a han ti chuan pu khuang tu a chu lo tho chuak nalin ani hi awang lai po thil ti reng renga du rum chi ani bok nen o han thian ku kin ayanga palai te em kut lo thak tuma an man hlel na chu ma sanga ta to palai te kut thak hi thiang lova an ngai ani nga ye an tlangwal te lu poin thu kan tiam an ron pel ani chau chuan kan salam amoi ve nge turani aron tirum tal maya bung zau khomi pui te ngai dan chu arum tak em awangin upamin chuan mi pui te chu han khap dai le te in chungan khoron bi tu te lal chuan aron ngai sak lo ani chuan thu chu ngai tu anon le atan ti in anda ta thunga bung zau zolbu karo rel an zota ka chuan tlangwal te po an mabak ako em awangin an muha dam ta thuaya niliamin bung zau khuwa te po in lo hal to in an salman te po an ron tlan chuak ve ta boka tuna chuan bu tu le thlam sa in bung zau mi pui lo lam na thok thei chin te chu na thokin kolani chuak chiarin an kul trau hloma chutiang renga mi pa fain ring te rat lulok lar khopa ram na an han tho ta ka chuan thok thei chung kwa te chu anin thok zo zunga thok mo le kut mal deuh te chu an khai chuak zung boka chutiang reng ani an chiar liam tam ta ka chuan karlova bu tu olen an nei ta thuai hloma chutianga bu tu renga hun an man ta ka chuan an hun ol neya mi pa te chuan an chengrang chu hnumin chengrang manga sa lavelem lo te poin thang mang te a salak ve ngei tumin an man hlel hloma rang to na te po rol thar rualin ram chu apui tura an nge tak tlata chuan ani takalom mo ti in khau pui ngolama ram chu ngei tumin anin buat sai ta hloma heti mek lai hian kap nge nga kha apa hnena thu tuai puk zonga thu a thlan miawa wangin kap nge nga pa chuan alung ni zan lo na an lal hnena a thlena an lalin alo uk sak that du tak lova chuan alung ni lo chuan pher kai khuwa chu an pem san ta a
lung tian khua lal sai vunga lal pam ham le ro pui du tak mai khua pem lutin kap nge nga pa chu alo ho save bok nen lung tian khua po atlang tata sau renga lung tian lal sai vunga atilom thiam bok nen karlova aro rel na tlanga thutur zinga arin lut ta thuai renga chunzom le zel tur